Yma President thar an tih ila church phei chu la inhlan chiah lo ang a zanina group yma hruaitu helai lo kal zawng zawng te tin central yma a kan hruaitu te an chhuak tawhna a ni te Hnahthial sub headquarters yma a kan hruaitu te. Zanina hun serh hmangtu leh chanvo neitu zawng zawng te, kan guest artist te, zanina thusawitu te leh Pangzawl Group yma a branch hrang hranga ka yma member pui zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a ni. Pangzawl Group yma inkhawmpui Zawng taka khuallian atan duhsak takin min han sawm a, chanvo ropui tak mai min han vohsak a. Hei he chanvo hi phu lo ka inti em em a, chutih rualin hetianga min sawm duhna thinlung kan hruaituten an han phu hi ka lawm em em thung a. Insit tak chungin hetianga min han sawm takah chuan keini engmah ni lo mai la, Pangzawl Group yma, Pangzawl Group chhun chhuak kan nih ve naah min chawimawi ve an duhna a ni tih te kan hriatin hnar phal chiah khan ka ruat lo a, tiang chuan insit tak chungin zaninah hian in hmaah ka lo din thei phah ta a ni. Pangzawl Group yma mi leh sa ni mai la khuaah te kan awm tam lem lo a, chuvang chuan tam tak chuan min hre lo mai thei a, chuvang chuan mahni chanchin tlem zawng Han sawi hmasak kha thain ka hria a, kei hi kan ngaihthlak ang khan ropui khawmi leh sa ka ni a, ropui khua a seilian ka ni a, ka hminga si tih hi chhak chhuak tihna a ni a kha, pachuau tih kha a rawn lar riau mai a, chhak chhuak tihna a ni a, chhak chhuak tha mi. Ka pa kha rawn sawi zawk a, Silan Muanthanga a ni a, BCM Ropuia sawn Kohhran upa a ni a, min hriat phah sawt kher lem lo mai thei kha tia ka han sawi vang khan zirna lamah kan khua Ropuia Primary School leh Middle School ka chhuak a, tichuan North Vanlaiphaiah High School ka zo leh a, ZNV Thenzawl-ah pawl 12 Ka zir chhuak leh a, tichuan Government Champhai College atangin BA Geography ka zir zo a, chu chu zirna lama ka thlen chin chu ni mai a. Kum 2015 khan Pathian zarah Mizoram Civil Services Combined Competitive Exam ah khan Mizoram Information Service atan lak ka ni ve hlauh mai a, tichuan December ni 30, 2015, Atang khan Information and Public Relations Department hnuaiah IPRO hna ka zawm a, tichuan May 2016 atang khan tun thleng hian Lawngtlai District Information and Public Relations Officer hna ka la chelh ve ta ngar ngar a, tichuan kum sarih dawn Patan rama han awm takah chuan Lawngtlai nula hmeltha te an sawi lar ve hat hat a kha ka va thur chhuak nawlh a, zan lam in rawn tawiawmtu Pi Christina Lalrosangi Pi Sangbawi hi ka va thur chhuak ta nawlh mai tichuan nikum October ni 20 khan kan innei a tichuan ka zalenna chu ni chu lo kin ta ni. Mahni duhna lam lamah khan kal kha rem ta chiah lo, zan inah te pawh hian duh lo chungin hei ka rawn hruai ve ngaih phah ta a, zalen tak tak thei ta lo ni. Sawi tak ang khan khuaah ka awm tam lo vangin Pangzawl Group yma inkhawmpuiah pawh hian ka tel ve hman ngai lo a, kum 2014 a Lungmawia yma conference kan neih tum kha ka tel awm chhun chu ni deuh maiin ka hria a, amaherawh chu khami tum kha nuam kha kan ti khawp mai a, Lungmawi leh Mawi te kha engtin awm ta zel ang maw? Nia, nunui an sawi tak a zarah chuan Lungmawi Lenmawi chungchang kha han sawi zui lawk ka duh a, kan nu awm tho nain ka sawi tlang law law mai nga. Zaninah hian Lungmawi lam palai hi tun inkhawmpuai hian an rawn lang chiah lo deuh niin ka hria, pawi ka ti khawp mai a, amaherawh chuan awm loh khan kan sawi huai ngam zawk deuh turah kan ngai a. Lungmawi leh Mawi kha han sawi ta ila, a hmel kha chu sawi vul chuk tur a awm lem lo a, amaherawh chu A nunzia, a chezia leh a hawiher khan a vun ngo vak lem lo leh a hmai arrangement fuh vak lo kha chu a hliah khuh hneh khawp mai a. Kha vang khan Vala te kha zunah khan kan uai hle em em ni, 2014 Group YMA Conference chhim te ka tihna a nih chu. Tichuan an in mi neinung in ni a lang vak bik lo tur awm angah khan kan han chuang kai a, amaherawh chu chhung kan han lut chiah kha chu a chhunga cheng chu min a ran ni lo tih hriat tak mai hian an chhuat pawh kha pheikhawk bun luh huphurh awm khawp khan a hnum tle han mai a, kan han lut tur kha lo leng rawh u tih leh pheikhawk phel a ngai lo tih zawm zat khan min lo chhawn a. Kan mawng kan han hung chiah kha kan hmaah thingpui no a rawn hung zui nghal zat bawk a. An inchhung kha han hawi kual reng reng khan engkim kha a inhunna tur hmun takah khan a inhung fel thlauh vek mai a, chutiang inchhungah chuan kan va chuang kai a ni. Zing karah thlen in te tui kan han chawi sak a, tih lah thlen ina kan tui hman tur kan chawi a, chumiah chuan tui a lo chawi ve a. A hmel kan han hmuh chiah khan nula fel tak a nih dawn hi kan tia, a kalna lam kha kan chhinchhiah ru a, tichuan a luhna inah khan tui chawi zawh kan va leng lut ta chat kha a ni a, sawi tawng khan a hmel tha em em lo mahse kan ngaizawng ru tlat a ni. Tichuan an ina kan han len luh takah chuan zingah hma takah tho a, zingkarah insuk eirawngbawl tih zawng zawng chhuat lawh tih tur engkim kha a ti fel hman vek tih kan va len duh takah khan mit ngeiin kan va hmu a. Uaime conference lai a nih vang khan in lamah a awm a, chuti ni lo se chu ram lamah hna chhawk thawkin chhuak ngei tur kha a ni a. Tlaiah pawh tui an chawi leh a, tichuan an in kha kan cham chhunga kan chuan kaina ber ni vangin inchhung khura tih tur reng reng kha hrilh ngai lo leh tur ngai loin a ti zel tih a hretute kan ni a, chuvang chuan zaninah hian chiang takin ka sawi theih phah ta a ni. An uaime hruaitute hnenah chanchin kan an zawt zau a, sawi nuam an lo ti khawp mai a, an khaw nula chhuan vawr. Khawpuia lehkha zir BA pass a lo haw chhungkaw khawsak harsat deuh vanga MA zir zawm tum la zum chhawn zawm thei ta chiah lo kum han chawl lai lawk kha a lo ni a. Tichuan a chanchin min hrilh zel hna chuan YMA ah hruaitu a ni lo na a, theihtawpin a inhmang a. Mithi lumennaah zanah a tlaivar ngei ngei, hnatlangah chhuah loh a nei ngai lo. Lumennaah tlaivar chungin a tukah mu bo mai loin mithi in lamah te eirawng bawlin thingpui lumin a chhuak ngei ngei thin tih kha an sawi a. Tichuan tlaiah mithi buhfai a khawm leh a, zanah khua rin a kal a thulh chuang lo a. Tiang chuan uaime nula in an tih tur ang reng reng kha hmaih leh pelh nei loin a ti zat zat mai a ni. Uaime lam bakah inchhungkhur leh kohhran chenin a nunze mawi tak kha an sawi a, an fak mawlh mawlh mai a, vai film ang mai fakna hlirin an thusawi kha khat a ni. Chutiang khawp chuan khatiang khawpa nula kha lungmawiah khan a awm tlat mai a. Chu chu helaia min han sawm tak ah hian kan ngaihtuah let a, lungte pawh kha a leng riau mai a. He lungmawi len mawi ka tih ka sawi ang hi tunlai hunah hian yma member te zingah hian kan awm em tih ka ngaihtuah a, chu chu inzawt ta ila kan awm kan ring em? Keini ho hi yma hminga che chhuak kan ni a, a hming chauh yma nge kan ni a? Kan nun danah hian YMA zia hi a takin a lang chhuak tih hi Zarina hian ngaihtuah ta ila. YMA chu tanpui ngaite tanpuitu ni tih hi kan sawi thla zel a, amaherawhchu tam takin YMA hi mi tih tura kan dah deuh ta tawp mai niin a lang a. Zarina kalkhawm te pawh hian chu chu kan member atanga activity a che chhuak kan awm dan thlir hian a dik zia kan hre tlang theuhin ka ring a ni. Kan chhiat that a min tuam hlawm a, min khuh mawitu tanpui kan ngaih a, tanpui tu min tanpui tura inpeih reng YMA hi kan hlut tawh loin kan ngaisang tawh lo hle in ka hria a, a pawi ka ti a. YMA, YMA thil tia tel te mi tih tura dah tlatna rilru kan pet pu tawh deuh ni ten ka hria. YMA hi pawn lam thil ang tlang rava ngai a. YMA a inhman hi khawvel thil riau a ngaihna rilru te pawh hi tam tak hian kan pu niin ka hria a. Chuvang chuan YMA thil tihah hian kan che chhuak tha peih tawh lo deuh ni ten ka hria a, hei hi a pawi ka ti hle a ni. Nang leh kei hi kan YMA lo chuan YMA hi tunge chhawm nun ta ang tih hi inzawt ila, YMA nun lo chuan chhiat thatah tuin nge min tuam hlawm ang a, Ṭangpui mithiah tuin nge min chhawm dawl ang a, khuarel chhiatna leh dosi karah tuin nge min thlamuanin min chhan min ṭanpui ta ang. Uaime lo chuan tuin nge kan ram leh hnam hi min humhalh sak anga, ram leh hnam humhalh kum puan a puanga hma min lak sak ta ang. Uaime hi pawn lam mi thlir a thlir loin a chhungah luh chin ila tih tak zetin YMA thar leh hi tum ila YMA nihna hlu tak hi a bo zel loh nan chhawm nun zel tum ang u tiin Pangzawl Group YMA a koh member puite kan chah thar leh cheu a ni. Yma neitu yma hi neitu thinlung kan put chuan yma rorel a thil rel chu ka rel a ni tihna rilru kan pu dawn. Vawiinah pawh ro kan rel a, khatianga kan thu pass te kha a bawh zui nei kan maw ni tih rilru pu ila. Ram leh hnam humhalh yma in kumpuanah kan nei a. He kumpuan a hlawhtlin nan hian yma member zawng zawng hian mawh kan phur a, hruaitute hmalakna tur chauh ni loin member tinin mawh kan nei a ni, mawhah kan lak a ngai a ni tih hi i hre thar leh ang u. Ram leh hnam humhalh chungchangah hian ka ngaihpawimawh thil pali lek han tarlan ka duh a, ram leh hnam humhalh thei tura thil pawimawh ni chinah CYMA atang kan hruaitute atangin kan ngaithla tawh a. A dang han belh leh ka duh ni. Pakhatna chuan into delh tih hi into delh tih chu mahni mamawh tawh, mahni a thawk chhuak, mahni inphuhru thei tihna a ni a. Chumia chu kan mamawh zawng zawng keimahnin kan thawk chhuak lo nih pawn kan thawh chhuah hmangin kan mamawh chu lei thei turin kan into delh tihna a ni. Mizoram hi chawmhlawm state kan ni kan ti a. Mahni intodelh loh chuan a huaisen theih tak tak lo a, ram leh hnam humhalh tur pawn hma han la dawn ila, mi kan tlawn a ngai a, hnam dang kan tlawn a ngai a, hnam dangte thuhnuaiah kan kun a ngai a ni. Chuvang chuan kan intodelh a ngai, kan intodelh loh chuan kan ram leh hnam tan hian hma kan la thei tak tak dawn lo a, ram leh hnam nihna kan hralhin mi lakah kan inphalrai fo thin a ni. Yma member te mahni to delh tum ila, sorkar hna emaw, sumdawnna emaw, kut hnathawh emaw hmangin thawh hreh, thawh duh loh nei loin thawh loh hi zak zawk ila. Tichuan Mizorama tlawmngai pawl lian ber member te kan into delh chuan kan ram leh hnam humhalhna kawngah hian nasa takin hma kan sawn tihna a ni ang. Pahnihna chuan zirna uar hi ram leh hnam humhalh nan a pawimawhin ka hria a. Mi faten an tih theih ang hi zirna kawngah pawh hian he group huam chhung atang hian kan thleng ve thei tih hria ila, chutiang tur chuan zirna kawngah hian tan la turin kan inchah a ni. Horace Mann-a chuan mihring chuan lehkha zir loh hmasak zet loh chuan a nih tur ang a ni pha ngai lo tiin mihring tana zirna pawimawh zia sawi a. Khawvel ram ram dang el pha turin zirna hmangin kan hmakhua tur kan sial phawt a tul a ni. Khawvela hnam ram leh hnam hrang hrang zinga a changkang hmasawn nasa kan tih te hi zirna uar hnam ram an ni thin a. Kan ram hian khawvel ram dangte ruala ke pen theih nan leh hnam dangte zawlpuia kan invawrh chhuah ve theih nan zirna hi kan uara kan chawisan a tul a ni. Zirna lamah thang kan chhuah a, ram kan lak miau chuan hnam dangte hian engtik kawng mahin min hmusit ngai dawn lo, hnam dangten an chung en kan ni zawk dawn a. Chutih hunah chuan YMA hian ram leh hnam humhalh tih pawh hi kum puana kan nei a tul tawh kher lo ang. Pu Rokunga'n hnam dang hmusit mai loin thian ai siam ang u tiin hla phuah a, zu ngaihtuah chuan tun kan dinhmun atang chuan ram hnam dang hmuhsit hi chu kan hlat deuh ni chuan a lang. A chan chu kan el phak loh, kan phak loh te hi kan hmusit thei lo a, kan ngaisang a, kan entawn thin a ni. Zirna kan uar a, kan ram hi dinhmun sang zawka kan hlan kai hunah chuan. hnam dang ten min chung en ve tawng a, chutih hunah chuan hnam dang hmuhsit loh te pawh hi a tak taka nunpui tur kan inzirtir a tul ang a. Kan kumpuanah ram leh hnam humhalh ti tawh loin hnam dang hmuhsit loh inzirtir tih te pawh kan hmang tawh zawkin a rinawm a. Chutiang tur chuan zirna hmang hian kan ram kan hnam hmasawnna tur ke kan pen tan a tul a ni. Pathumna chuan ruihhlo do hi ram leh hnam humhalhna kawng pawimawh tak mai a ni a. Ruihhlo in min run nasat zia, min tihchhiat nasat tawh zia a hretute kan ni. Ram leh hnam hmasawn nana thawktu tur thalai tam tak ruihhlo in min suat sak a, kum tin thalai thi kan tam zia te, hnathawk thei lo a thalai Tha pawh hmang thei lo, ruihhlo ina tihchhiat tam zia te kan hria a ni. Tin, ram leh hnam kan lo pun zel theih nana chi thlah hman lo a thlan mual a liam ta tha lai eng emaw zat kan awm a, kan sun mek a ni. Chutiang chuan kan ram hmakhua hi a thim zawng a ngaihtuah chuan ruihhlo vangin thim tak a ni a, chuvangin thalaite hian Ram leh hnam humhalh nan ruihhlo hi kan do a, ruihhlo tawk lo tura kan invawn thianghlim a tul hle a ni. A tawp berah chuan ram leh hnam humhalh nan chuan Pathian rawngbâwl hi a pawimawh a. Isaia bung sawmruk chang 28 ah chuan, I rawngbâwl duh lo ram leh hnam leh ram chu a boral dawn si a, tih kan hmu a ni. Ram leh hnam humhalh nan kawng hrang hrangin, Bei mah ila Pathian rawngbawlna chang kan hriat loh chuan kan ram leh hnam hi kan hum zo tak tak dawn chuang lo a, ram leh hnam humhalh tura kan hma lakna hi a hlawhchham tho dawn tihna a ni. Tuna kan Bible chang tarlan tak kha a letling zawng chiahin han chhiar ta ila, i rawngbawltu hnam leh ram chu a la pung thur thur dawn si a tih ang zawngin kan let chhuak thei ang a. Yma in ram leh hnam humhalh tura kan hma laknaah hian Pathian rawngbâwl hi Bible in kawng min kawh hmuh, kawng ṭha ber, hlawhtlin theihna pawh a chan sang ber leh beisei awm ber a ni a. He lam kawng hmang te pawh hian ram leh hnam humhalh tur hian hma la in ṭan i la zel ang u tiin kan insawm a ni. Helai hmunah Khualzawm atan tling lo tak chung min sawm a, ka lawm em em a, tin, ka thusawi helai kalkhawm ten min ngaihthlak sak avangin lawmthu ka sawi bawk e. Aw, Kualliana, Khualzawma min han sawm ve takah chuan ah engmah tih theih nei lo mai la, Pangzawl Group yma inkhawmpui senso eng emaw chen, eng emaw chen em em pawh ni lo ang chu. Tlem a zawng a lo phuhruk ve phah takin tiin a hming tein pawisa ka rawn pai ve a, chu chu Pi Sangpuiin kan President hnenah khan lo hlan mai se la, tichuan kha chu chu kan hun hman theih ni mai se la ka lawm e.